Nikhat chu su fanjing in hnathawk khaw chuan an nu pakhuma an awmpui wangma i lo mu ve rengmai chu a hmu a. A pasal gu pawh a inbual zo tih hriat takin bathroom atanga rawn chhuak a hmu zui nghal. Engi an lo tih tih chu hrilh kher ngai lovin a hre thiam nghal vek. Hmeichhe dang an khumpui a lo kaipui chu a rilru an a hle a. A pasal la chuan nang aihin kum sawmli mi pawh ka hmu tai zawk ani mai ani tiin a lo la tawng khum ta deuh deuh. Fanjing i rilruna chu barak kalin zuwa in ngeka zu chuan ngai samna pe in zeilo le i tom lo ni a in ngai na chuan a du ho lo thil a ti tir ta. A pi a mipa pakhat mask vuah mezial zuk tum lo ding rengmai chu vapanin bar model emoti in mutpui tur chuan a som ta a. Chupa pawh chuan a lo nep phal bik si lo in chhir lovang maw tiin a lo zawt. Deuh lo ka hring nun diary ah hian in chhirna tur a awm ve lo tia a chhana wangin sualna khurpuiah chuan an tlulut dun ta ni. Tichuan le fangjing i chuan a hmel hriat lo lakah chuan nau a pai ta hlohp mai. Chupa la chu hmuh chhun zawm tur a awm tawh ho si lova. An fanu in khawlai fa a han pai takah chuan a nu le a pa te chu an zak em em a. Mani in tih hlum mai tumin damdawi an lo ei ngeka. Thisi lovin damdawi ina an awm phah ta. An mual phona awang chuan an chung kusum dawna pawh chuan tuarin tlak niam lam a pan ta roi roi mai boka. Ama fanjing i tak pawh chuan poi a ti vong vong tawh mai ani. Mahse siam that thei a nei tawh si lo. Phir pali lai a lo pai le ngala vanei thlak takin himdam tak chuan a hring chhuak ta vek. Chung te ti buai tur nei tawh hek lo le ama chuan na tul chu a thok pa a. A thian nu sangi puina a zara a fa te pali le a nu le a pa damdawi ina awm te chu a enkol chho ve no no hi ani bera. Mahse a van nei na chu meiche in ring tok ve tak hlim thei tak le daima em em ani na chu ani awm e. Thingdel lo lungdel lo tanana na chu a fa te po in kumga hmel an lo hmu chho ve ta a. Sangin nor luina awangin blind date te po a nei ve dawn ta. A phur te chiam lo. Mipa lo thu ring chu vabia in. Naupang pali enkol mek tu ani thu te chu va soi ngal tonga. Apoi hle nem kan enkol thei mayang arang lamin room book velila. Naute chu mimpe mai dawn ya compensate ka peang che. Chupa chuan a lo ti zung zung. Fanjing i chuan rai chung chang te i soi ngale lo ivaten awm ve tiin thingpui chuan a hmaya chuan a lo the sak thawta. Chupa chuan zawh te nei tu emoti in zawh te chung chang hlir a lo soi pui chu ni in. Fanjing i chuan a hmu tur ni lo zawk a va hmu ni in a hreta a. Ngaidam te chu a dil tangot mai. Chupa chu intifai turin bathroom lama chuan a kala. Chuta chuan fanjing i fa ti ho nen khan an vai in hmu. A thil chin than ang chia chia chuan an lo ti ve tler tler hloma. Enga tinge ka ti danin zir zela a ti chuan kan ti dan zir zo ka ni kha an lo ti ve tlat mai. In vai in ang hlom reng reng ve phirem ni in ni hlom. Oh, uncle, ibana ta tu kha amoi e ka du ve an lo ti sap sap. Het, naupangin ta tu nei ve me lo tur tiin a kal santa a. Naupang te chuan anu blind date chu inei zo tu em ni. Bathroom ma uncle hmel tha deuh mai kan hmu sin. Abana si halem ta tu ania an ti chuan. Bara a che swal pui pa kha a hre chhuak zawk. Tutiang mi in hmu le chuan a bul hnaya po om to swang cheu miswal takani kha tiin a fa te chu a hril ta ringot. Mahse a hmel tha e a felbok sia kan pa ni se kan ti tiin a fa te chuan an lo la soi ta deuh deuh. A chanu bula chuan a fa te chu da in na thar a thaw ve ni tur ani awangin phur tak chuan a kal santa a. Julai hmuna an supervisor la chu alaka chuan a lo swal thiam hle maya. Lawin hresa to an ni awangin musit le ngei om deuh deuh te chuan a lo tong khum chiama. Fanjing i ero chuan enga ma ngai lem hle lovin kalsan daya tuma. Mipa pakhat nen an in supal ta hlo mai. Chupa chu thingpuya a the pa kha a lo la ni zui. Chupa po chuan fanjing i chu
bara kumnga liam ta a amut pui hmeichhia kha ani tih a hre chhuak ta mengi chuan Mr. Pei he nu hi hmeichhe thalo tak ani ban ngal wangwang tlak ani hi tiin alo hek ngal zai zai Mase Pei chuan a assistant hnenah chuan lo thaw tir ve tur chuan alo hrilh tadaya noi sukin a kalsan mengi po chuan lungawi lo tak chungin na thawk dang te chu a hmel hriat tir hlawma alom nan party zana a siam tur thu a soi sak rongot le ngal bara an thil ei le in na zong zong te chu chengnuai thum man lai alo ni a bil chu fanzingi pek vek tur ani awangin mengi chuan a to thei ang ber chi hlir mai chu alo order chu lo ni in fanzingi po chu alung oi ta hau lo mai kapi om lo e mai ti in chua dai atum chumi hmuna tho chuan pe le a chan te chuan assistant chinga birthday chu an lo lom ve meka a pe lo chung chung marks an vua lui tir le fanzing nen chuan restroom ma chuan an va in hmunola peya kuta ta tu om chu fanzing chuan lo hmu in marks avu awang chuan a fa te pa kha ani ti a hita a peya ani ti ero a hремia lo hei nangkha khamizana kondom I hman lo awang khan buaina katok na sa te mai ania mo phurna ila ka nga yang o awatita engmo phurna chu mo irayem ni tia alo so liat ero chuan a soile du talova a fa te chu a chu sak dai a hlawani railo ma se ka taksa le rilru in ator phana sata wangin kan chung ko sum don na poin atlak chat pha ani compensate min pek anga yang ti in ati le ta engzat nuai riat I hausa thawang chu jan khata engzat ngei hlo thin sing ni ani chuan tuna tangin chengnuai riat min pek tlen ma chuan poisa I hmu masa ka piang chu minlo ji pe tuang che ti in a phone chu lak saka a number chu chulutin a number po chu alak sak ve ngal bok atu ka chuan mengi chuan chengnuai thum min pek le tanga yang ni zana ngoi ringa I hwa wangin ka choi ringot ani ti in receipt alo pe hetiang za za thi ke hian kum kha chung po in ka thok chuak do nim ni ka pi om lo e mai ti in fang zingi chuan alo chang ve sak thunga boruak po chu a so sang ta hle min pek don lo chuan he file pek som ngai hi copy som thevin lo copy ang che mengi chuan alo ti le ha engwangin nge kalaka hian swal e me ma katan na zon hu har sate lul nen isam ka po kol vek ma le ika ka thui pin ma hian ka bang zok mai ange ti in a file ken lai chuan mengi chu avong heka ho nga latum Mr. Pe te nen chuan anin to ka engthil nge thleng alo zon vat aswalu tukani kha company discipline po ati chhevekani bang dai ro se mingi chuan alo ti ve ngal vat thu top siam tu ini emni na tu ka changin su fanjing hi ka secretary a om to ro se Mr. Pe chuan alo ti ta dai mai fanjing chuan mak ati viau na in ban mai chu adu jok thu a soile ta thowa ma se secretary lo chu thakhata cheng singa lai ani ti a sha ta ka chuan a lom hlea a bang le du talo ina chuan va ho in a fa te chu a promotion lom nan restaurant changkang te wa chuan a shwaya an du zong tak avai pui hlom chuti lai chuan a pasal hlui gua le zwani te chu an lo lut ve no la gua chuan kanin then nu khan fa palimut I lo nei man to amo engtin ngei fa ti hi I chom tak zela alo ti khera zwani la chuan o night club vela te a in zwar thin ani mai thei sin alo ti ve bok fanjing chuan zwani ka zen ini na angin gua ka then chan kha ka hrilang che kanin enkol tu wangma ilaka min ui re san wangani kein ka ti theilo chu nang po hian I ti thei bik lawang kalsan hmala I ti fu zo kang ti in alo zil le thlak chutia anrik ta khluta chuan fanjing I fa te chuan Mr. Peya an pi a local mek chu vapanin Uncle Uf ka umi in an ti buaya milo puite ti in an wangen anu shil angin misang hne na chuan an ni na chu an ze ve tlata an bosin a fa te lo pom phe a mu chuan fanjing I chuan makati in a zakru hle
zuan ni chuan fan zingi bial pa moi ni a ishe chiang lovani kha thin ro alo ti vata gua chuan mi ho satak ani don hi asana ringot po milan somthum man lai ani a bial pa chu inilawang tungei ni a alo ti kher chu vele pe chuan fan zingi chu alama chuan pothnaiin kan chung ko thil ei lai min lo ti buai to lo mai te u alo ti mak engma sui zui ngam lovin an ni po chuan an kalsan tanal nala fan zingi chuan lom thu te a hril a ho lutuk kan hna thokini wang ani kha hei nau pali ngo ti en kola i buai veu don ani hi ti in alo chang maya a fa te chuan an u anga an lo soya wang chuan fan zingi chu anuya zadeu chuti lain damdoi in lama tang chuan an lo khola anu le apa te in enkol na bil thlathum ngot abat to awangin pe thwai turin an lo ti cheng noi khat lai mai chu pek an ngai don ta ni ti ngai na dang she hek lo le a fa pai na pa bok chu awa khole ta topa bara chuan awakal peya po mak suwa in man mo deuh chuan chulai hmuna chuan a ron kala a ha hle nge fan zingi chuan alo tlon khop maya mipa in zuar thin emo ati tlata wangin ama mo tur ni a hriat hmanra then khat te alo pe poisa a pek tur po chu pivat vat tur chuan angin zui boka poisa ama mo na chan chu anu le apa te damdoi ina anom wang ani thu te po a hril vek bok ole min lo zui la zan ina ka hlo chhuah zong chu inei vek don nia ti in peya chuan alo chang ta hlo mai nakin dewa chuan nutling pali lai hian lo kala fan zingi chuan peya chu alo ko hmua a fak thiam boka chung ho po chuan an ngam huai viau mai zu te chuan in ho ta a ma se peya ber chuan tuma chu alo thlang du ta si lova adu ber chu fan zingi chu ani thua soi tanul mai lung oi lo deuh chuan nu ho po chu an rui ho ve satlia ta ringot fan zingi po chu a rui ta ke ma wangin peya chuan hotel a hruaya kalsan maya tum chuan fan zingi chuan alo phaltlat lo hetianga norlui che hi ka du lova ma se kanu le kapa te damdoi in bil pe ka ngai bok si a min she thia mang che ti in a max te chu a phel saka chu vele pe chuan light chu a off zui ngalwat zinga lo har chuan zana maikor a phel sakpa mel chu a hrele to me lova a ui hle atuka chuan mengi chuan file pakhat chu Mr. Pe petur chuan alo hrila elevator a chhiat awangin step tam tak ke a akal angai zui le ngala zan lama alo ruina sabuk nen a chaw cheder mai pe lo chhuak nen chuan anin toka an tho pui tur pakhat pibai mutur chuan anin zui chhuak ngal tho ho tumna an nei mek laiin bai chuan khola dunga abial pa le hmeichhe pakhat an tom thu an lo hril an vakal chuan gua le zuani te bok khan lo ni a gua chuan enga tan ma ka ti lo che nang ai chuan zuani hi ka du zawk alo ti khur khur bai hi chu a thina rim hle a fan zingi po chuan chu hun chu rem changa lo la in alo tlo shepa an thla te chu alak sak bok gu an lo khoilet ve atum chuan pe chuan alo dang zel bok sia bai thin rim po chuan gu ata ne na an tho ho na te chu ati top ta veka pe ata nen jok chuan tho ho na thutlung chu a sign pui ta ani zana chuan pe chuan fan zingi chu anin ko thleng chuan a thla a anu le pa te hospitala anom mek thu le anau te a en kol bok sia wangin in hlui to taka an la chen reng thu chu alo soya a in thlashung ve deuh ni ngei tur ani ma se pe chuan sum ima mo veu chuan namin tho sakla thlakata cheng noi ni ka pe ang che alo ti ta hlo mai engna nge ma se dan phal lo thilani chuan ka du lovania fan zingi chuan alo ti vata laudu su kar khat chunga tan kabial nu lema changla cheng noi nga ka pe don chenia pe chuan alo ti chuak phong mai abial nu der ni tura a somna chan chu a chung ten nu pui nei tura an nor chen wang ani thu le no pang ho po chu a boy pui vek tur thu te a hril thlakhata noi ni hmanral tir a phal sak nu chuan fanzingi fa te ho po chuan
o tiro an lo ti sap sapa pawna an nu lo haw chu an lo hmuak ani ole i filsia ka hnial lo mai ang che a tih taka chuan in rin ni hi kapu birthday ania kalo hruai ang che u ti in an in mang tha tari naupang ten tunge kan pa hi voi khat ma kan la hmu si lova a lo kal ngai bok si lo tia an zo chang te chuan chan mai dan tur a hai cham thin hle a thil dang a soi san dai thin atuka chuan mengi chuan office kal tur chu lo hmu in thir sakor mai mai hmanga a kalawang chuan a lo nui zat hle a gu le zuani te in hualna party a ka kal dona sin local vela ti in asom deuh kher khatiang miten om pahnih party buat saya kal om tok le ki ni chu fanzingin alo ti ve ta ka chuan i thil wanga ni mai chu alo ti le sham chuta fanzingi tlantum chu asului chep le ngala fanzingi pu in putar pakhat asut pha ta hial mai lau thong takin putar chu abai pui ngal mengi tlan chhiat tum chu awa potlet hospital a chuan a in kalpui tir ve tangat chutia putar ngai sak em chu tul lo ati hle a middle security guard an om ngai po ka shelo mi blackmail ching ani don hi ala ti sham fanzingi chuan a khap wata hruai hrangin putarin enkol na bil chu choi tur chuan a hril mengila chuan keima ti ani lo ti in alo tum lo na samai si ma se chu putar chu mitil alo ni reng reng lova pe pu zo kha lo ni chu vele aruka lo mureng tu mengi chuan alo nga event thar ta thuta engkim mai chu ama ti vek ang chuan a soi ngal zat zat billboard chu ama su tu fanzingi chuan pelova tlambo mai atum thu te a pek lui tir thu te chu ala soi ta deu deu fanzingi po chuan iwa phakar take o tunge tlan chhiat tum jok chu kapu hian a hria ang chu alo ti ve ta puwa chuan mengi chu a kok ta vu maya lian do wate u nawa lersia ang deuh khan a hna thok te en thli thlai turin security guard angin lim alo changder mai mai alo ni si he nu nge hian hospital a min hruai ani ti in fanzingi ban chu a phar tir ta vu maya pe a chuan mengi iwa huai sen em ve a dotli ra i chan chang chang ban ngali ni ti in a secretary chu anor chwa tir ngal mengi po chu a in soi fia chuak na sa hle omzia ero a om chuang lo chuta an pu bula chuan peyan amit me angin in ngai zong an ni thu chu fanzingi chuan a hril ngal ta lo lo a apu po chu a lo lom hle naktuka ka pian chamlom na lo kal ve ro o ti in asom zui ngal fanzingi ero afa tele an chen om no pang an in swal thu sangin a lo hril ta ka chuan rang takin atlan ho ngala an chen om nu chuan ifa te hian ka fa te hi an lo swal ron ani an ti pil pheng phung alom ti in thin rem devin alo phun hloi hloya ma se afa te ve thung chuan an ma ni hian min ti ma sa ni an lo ti ve thung fanzingi po chuan afa te chu a chan ve thowa chunu la chuan kholai fa pali lai neya za po isak lovem ni heta in lo om ve a in chen om na tha zong zong po abo vek to ti in alo ang le buan buana afa te la chuan nangni vok phir mai mai in doi doi nen ti in an lo haule shambuka vani thlak takin pe te an lo kal hlo mai naupang ho chuan uncle wolf ti in an lo bo sap sap chen om nu la chuan tu po local sila enga tan ma ka ngai lo kan pa po pay group senior executive ngat ani ve tho alo ti ngal rungota secretary chenan tunge impa ming chu alo ti chuan zu zuna i du le wa fin fiaro thakata cheng sing sari vel a hlo thin i kum khat lo ai pun atam zo kang alo ti le zwa zwa peyan chutiang za sat a hlo chuan a ero ni chu ban la chui chiang ang cheu tia a shil lai tak mai chuan oilo chitin alo ni vel vak vaka ma se a hnu deuh chuan khol dongin an pa chuan ban ani thu chu alo shil tamai Mr. Peya moi lo ni a ka ti pal lutuk ti in ngai damadil ta chiama omzia ani to silo fanzingi le afa te thom hno hak tur peturin pe te chu an local alo ni fanzingi le afa te chu pu ber pian chamlom tur chuan cosplay thuam nen chuan an vakal ta diala pe chuan lo dong songin ani po sefang chuan alo in thuam ve bok afa te bula chuan
ke hi in nu ka ni a Uncle Ulfa hi in pa ni o ti in a hrilh lawk veka an pu le peya nu bula chuan peya chu an pa ani thu le Suzia a erbawa sambawi le sibawa te an ni thu an soi diat a peya nu chu alawm vak lova an pu ero chuan lungte pakhatin sava panga kan per thla ani mai lawm alo ti ve thunga peya chuan anu chu ko hrangin apu lawma lim an chan der mai thu chu a soi ta vek anu chuan a hre chhuak lawange o ti in a ha adam ta huai mai an pu chuan Alzheimer natna alo nei chu ni in thil leitura an chhuana lama chuan Fanzingi College kalpui hmeichhe pakhat an hmunola ani chuan Fanzingi dress le a bialpa ni awm tak mai asiam kawr ha chu hmu in alo nui zat hle a hma a mi hausa fanu chelo deuh ni thin kha atla cheta chu an lawm zawk emaw ti mai tur ani mahse chumi zan veka jewellery party a chuan nalh taka in thuamin pe le Fanzingi te chu an lo lut dun ta zan mai a Fanzingin kalve adi lawangin a hruai ve lo ni chuti chung pawh chuan khang hmeichhia le a thian te chuan an lo be chhawh chi zui zela tunge an ni an hre hauh lo chung tlereuh zawrh tur an pho chhuah te chu an lei phak a awm ve lo thu saiin haw leh vat zawk tur te chuan an lo ti vela pe chuan lei mai chu a han tuma a cart chu a hman theih mia lo mai le chu chuan an nui chu a ti zazual hle a poisa nei hle lova nei awm taka lem chang lo tur te chuan an lo hrilh vel mahse a hman theih lo na chan zawk chu chutiang zat million zanga chu a bank nei na branch te chuan an lo call tlin lo wang zawk alo ni a an call zawng chu million som nga alo ni a chumi keng chuan an branch manager chu a bulah chuan a rawn kal an hma ding an hmu sit em chu pay group CEO ani ti an hriat meu chuan chung mi te chu an meng phawk hle a an zakru chem tawh mai chuta an in soi theih na tam zawk chu alo la dik lo le ngal an mahni le an mahni pawh chu an in ti thiam lo zui ta nge a pe chuan in thleng chuan Fanzingi te chu va thla a angin bar model ang chuan poisa kha ava thon bawk chu vele Fanzingi chuan lo kholin lawm thua lo hrila in hmu a thil soipui a du thua lo soi a fa te pa ani thu chu hril mai a du a fa te la in a pa chu an pu chak bawk si mi te hmu sit tir ni reng mai chu a du to bik lo ani zan khat chu Fanzingi bi pi hniam chu alu hai thuta a tluta mai mahse a rawn har le mai a fa te ero chu an mang ang hle pakhat chuan pe chu ava khola anu dam lo thu chu ava hrila an ina kalvat tur chuan awangin ta rang takin ani pawh chu alo thleng phei ngal damdawi te chu a ei tir hnu chuan naupang te chu a be fala anu dam lo tia an rawn soi awang khan an nu tak ani em tina zawt mahse an ni chuan nu ang chia an ngai awangin an tawng sual palh mai ani thu in an lo chhang ve tlata chumi zan chuan a ngai tua deuh awangin an in puya thutthlengah chuan a riak ve ta hiala zinga Fanzingi lo tho chuan a lo kai tho peya chuan ni hnih chawl a pek awangin a lawm hle chumi ni chu a pu pian cham ani awangin a lawmna chhung kaw trai khawm an neina chuan Fanzingi pawh chu ava kal ve a pa u naute le a kazen te chuan an lo lawm lo hle an chhung kaw sum dawna ti chhevek tu zana chang le hriawm tih na chang pawh hrelo ti in an lo tawng khum vaka an zinga chuan zuani le gua te pawh kha an tel ve nge zuani chuan a thutna turah chuan designer bag alo dah khala ka bag hi a to box sia nang ai chuan thutna a hi a phu zawkin ka hria alo ti deuh kher Fanzingi chuan a ngei ve ta dewa ni i hmai a hlai ang che in i mong pawh hlaia thutna pawh pahnih loi anga yang chu alo ti ve tangata engpawh ni se engei lo ken sak ve a zuanin alo ti le chuan a thil ken sak chu a pu chu a peta a lemziak hlui hlutak mai alo ni a man pa ngai chu million nga man lai ani awangin pe khan a pu pian chamlum na a kal don ti a hriat khan chu lemziak chu alo le sak alo ni hetiang man zat poisa in nei lovange
a lem bak ani lovang tiin lemziak te chu an lo paisak mahse a pu chuan alo en chianga a tak ngei alo ni si yan lawa kut chuak ngat ala ni zui aka zen te chuan an bialpa te chu an fak hle a gu alo zawk chu pay group CEO ani thu te chu an soivel fanzing in nui zalu tuk chuan atui in lai chu a phu thot pay group a chuan ka thok mek a sin I bialpa hi kala hmungai lo shim shim ati chuan pe chu alo lut ve ta hlol mai chibai ule kalo tlai deuh hleka su fanzing I bialpa pe sing yu ka ni e alo ti tamai lemchang anga chuan an lo pu chhun zom le ngal zata ma se business card nen thlap alo kala wang le a secretary alo shwai ta ka chuan lemchang zok chuan ka man mo dewa ka wa ho to mai ange ti in chhuat chu atum ta chung chung maya secretary chana chuan alo dang wat pe ya po chuan police station a kan shwai don che kani na mang tangkaya mi ilo buma wangin ti in fanzingi po chu a kai chuak zui ngal da ya in chung lama mi te po chuan thil thleng chu oi har an tingang mai a thatna le ngil le na te chuan fanzingi po chu atilom hle a chuti lai chuan khol adong le hospital lama apa mutura local turin an lo shil lo ni a hospitala akal ma chuan bar model chu va hmu phot adu ta a pe po bara chuan alo thleng phei ve ta thuaya fanzingi chuan I singolem nupui neya chung ko din te hi ilo swang to to thinem faing zat nge nei idu ti in azot ta dota a ka singola nupui le fanei tumna ero chu kala nei me alo tin alo chang a mai kor chu phel a han tuma a chan po fanzingi hne na chuan tunge ani ti chu shil adu ani ma se fanzingi chuan lo dangin thil pakhat le chia du zong iniyim ti na sot le du zong ka nei chuan nangma ini mai thei ti in a hmaya chuan alo chem ani chu a ma se ke chuan midang du ka nei tlatin ka in sia min she thiam ro poisa po kha ka nei vele ka lo thon let nga lang che ti in fanjing ki chuan a kal san ta vuta pe po chu in puan ngai na a ta lo ina chuan pe chu alo ngai to le vung vung thina a fa te la chuan uncle ulfa hi a fel e a mel thabok si angai sak bok che sia in nei dei ula kan ti an lo ti ve sek boka ma se pe ate ang chu ani nu thloi fa pali lai nei to chuan phu in a in she thei hlol lo office a chuan chena chuan alo bia a pe chu in hnuai lama tui a hleuh mek a wangin thil poimo shil sak turin alo tir azuk thlen chuan pe po chu tui tang chuan alo chuak meka akuta si halte tu chu fencing I chuan a hmuta mak ati man viau na in chutiang te tu te chu mishang shangin an nei thei ti sha in a in thing harwata chonu meeting atan chuan thil poimu an pe fel vek to thu alo shil pe poin ata tu chu a hlia wata iwanom samlo hmel ve lawin cha dai ve ro ala malom tin alo som tui hleuh alo thiam lo awang chuan pe chuan azir tir tangat ngata an tal kwal vel na lama chuan anin muwa pal ta hlau mai fanzing in thiam lo chuan ngai damadil ngal wata na thok turin akal san le ngal nal nal be se lo takin pe la chuan zanja ei puya chuan ala som ta deuh dewa bialpa ani le nei lo te azot nei lo ve chutiang lamboi pui man po ka ni lo hi mo ti na chang ani du zong te inei reng rengim ati le chuan mai thei ngai to wang la I she thei mai the asin alo ti fiama ama chu adu ni reng ma se a shil ngam lo pe po chuan tunge adu chu a she mai thei si lova a she chak hle guwa emni ati la in alo pha fel der box si a topa chuan a secretary chena nen chuan anin po viawin a sheta a chena chu ani thei mai angem anin be thadeu a hmu te chuan alo thik rungot zela chena laka te chuan alung oi lo rungot zel chena po chuan an pu chu tianga a in thlak ta thut mai chu mak ati hle buka a chan a she mai bik si lo chena chuan pe tan the tharlam le sak turin fansingi chu bazara atira
chuti lai chuan zuan ni le gu ate kha an lo kal ve le pek to loi chu a thura tia wangin a lei sak du lowa a leina tur a nei dai lo anga ngain peyan a then to chem ni poisai va nei lo om ve ke ni chu kan du du kan le thei an lo ti ani te chuan ei chau ula ani mai lom in tho wi e mai lo wi rimin nam in hai not lo ani mo min ti bor reng hi du tok to te u nge guwa nang hian min la du deuh mo ni le in chhir deuh te hi ani mai lo mo fanjing I chuan alo ti ve thung ha I pian chin chin den chutiang te I ngai to ngam zok Mr. Pe hian fa pali lai I nei ti te hi a hria em zuani chuan alo ti le a u nau te anga a hria ta wang chuan dot an shil anga ngain na atanga an ban mai a hlau si a chang huai vak ngam ta lo chuta zuani chuan bokhupin ngai dam min dila ka se puyang che ala ti ta deuh deuh nangma zo khan min dil zok ro kumsom pariata gaini doctor ipan khaila hriaem guwa hian a hre ve reng reng em ti in fanjing I chuan alo zot let ve ta chat mai eng me che that lo na ma ka nei ngai lo ve nangma zo kha tumi pa ma hian I fa te nen hian an pom lowang che an ti le ta ka chuan ka fa te pa hi pe hi ania a chung te po ka hmu vek to boka lau tur engma ka nei lo ti in a in sui the khum ve tangat anim biak na chu pe a chuan alo hre renga pe a ke zung pui po I tluk lo ve a ti phe chuan pe a chu alo lom ruvur vur hle ka ngei dewa ti khan ka tong khom mai mai ani kha thinrim su o ti in pe a chu ange na thinrim lo ve ma se kapu in muturin adu che ani alo ti in lama chuan a fa ta nen chuan pe a chuan leng tur chuan a hruaya an pu chuan alo lom thiam hle naupang ho po chuan an pu chu an ngai to thu te anu a boi thei em awanga an len man lo thu te an hril sap sapa zanria te chu hlim tak chuan an kil ho chuta an pu chuan heta lo let to mai ro u naupang ho tan po room kan lo ba sai sakang fa panga na tur po in nei le thwayang chu le football team khat dai lo lo te hi ni sela a tha ang chu ti in alo fiam pa hwa hwa a chumi zan phe chu riak ve turin atitlat khum khata alamut dun tir don zui anlo in soi in ngai zong ve laklo to boxi she rodeu chung chuan fanjing po chu a in bol faya aruka in thlak fil the na tum lai chuan pe a chu lo lut hlol a towel ven lai chu a thlau pal le ngala in hupin arak ta vak vak pe a chuan rang takin towel chu alo chhar saka alo kwa ta ringot a fa te la chuan arak ri sha in an lo lut oi anu avan sa thak em engma kan hmulawanya o ti in an chuak le dial fanjing I tan po chuan a za thlak ve du ngotang le pe chuan imi padu chu engang mi nge te na zot le a fel lutuk aniang hi kala tong ngai me alo ani le chu chu I hril toem ai ka phu lovin ka hria a ka hril ngam lo ani te chuan midang du dai mai la o mangai te chu tiangin an thla ngot ngot thei hle nem pakhatala chuan chena chu emo a soi ati chara chara pakhatila chuan a du ve lo anga chuan alo ngai deuh bok si a pai thla khop mai a fa te la chuan pe ya adu te chu an lo hre thiam vek le ngala office a chuan pe yan nu pui hwal ani thu le anin nei vat an rin thu te chu an soi ru sap sapa pe ya chuan chena chu lo ko falin fanjing I chu adu ve lo te zo ta mya sar inge moi soi le kumsari lai bial nu het ka nei me kalom kanin nei chep to ang alo ti hlau maya pe ya chu alom ru hle fanjing I po chu a ko lut ve ngal ente idu deuh khan bial nu lo nei ta sila I kal san thei angem ti in alo zot kala shil chuang lova engma boina om lovang ti in alo chang na thok khau soi ang khan pe ya chuan bial nu ani tak tak ani te chu a ring ta a kabang mayang chuan ka hlat thei ka ring ti in ban mai adu thu te chu a soi zui ta bok hei ban kher po chu angai lo chu ama chawmi pa khowela hian a om hle nim pe chuan alo ti sung zung ni e masi ama angtu ma anom si lova fanjing in alo ti le phe chuan alo mang ang zok hle a chena te chuan kumsari lai bial nu nge talo nei to lom ani po abangu theilova
nang pawh in hriat thiam tum rawh pean alo ti leh takah chuan a misuai chu chenah ani ti chu a hre thiam ve ta a sar chenah ani lo ka duh te chu midang dai alawm alo ti ta tawp awh ani maw anih tu nge hriat tlang rawt mai chu tha in a hria a pe ziang u ani chu ka duh chu ani ti in a chhang ta pe lawm lutuk chuan alo fawp tawp chulai tak mai chu chenah chuan alo la hmu zuia khai aw engmah ka hmu lo ania ti in hup chungin anui chhuak vur vur restaurant pakhata an chawl dun laiin gua chu lo lang nawla an lo in chaih vel a hmu chuan a thik deuh tlat fanzingi te chu phasan tuah chuan alo puh ve ringawta tunge kan awmpui khum alo mutpui tu kha enge min tih buai renga zuani bial pa ini kha nge min la duh ru reng zawk a poi khawp mai tuna chuan nang aia tha mi pa ka tong to sia in chhir viau lo mo lumam alo ti let ve ta khera gua thian rim chuan ben mai atuma peya chuan alo dang a kut chu lo her sak vakin ka bial nu hi i lo khoile ni chuan ka pen ker tawng che a ti zui bawk a unaw nu rampawna tanga lo hosh rai turin peya chuan airport lam chu a pan puya an vai in hmu ho chuan anaw chuan fanzingi chu mel tha a ti thu te soin alo fakhle a bazar pui turin alo som ngal chutia thawmhnaw an en ho lai chuan vani an hmu a ani chuan peya chu a pasal hual ani thu alo soi ve ringot mai peya nu te pawh chu a in ti hre tha hle bawka mahse ani chuan in naupang laiin inin nei lem lem mai mai ani kha tuna te chuan ka fapa hian midang kawppui tur a hmu tawh alawm naupang chia deuh khan awm tawh su alo ti a hawi hil ta hle a zuani bawk kha alo in rawlh ve leh ta fanzingi chuan fa pali ani thu le a fapai na pa pawh milak tlak lo tak hriat pawh hriat ngai lo mi ani thu chu a lo soi le zat zata fanzingi pawh chuan soi tur hre lovin a ding ngawi reng mahse peya chu lo kalin ka bial nu ania a fa chu ka fa ni mai chumi kawngah chuan buaina kan nei lo alo ti hmak mahse an pa tak tak kha lo kalin a fa te hi lo chu pui ta sila engtin ngei ti ta kang zuanin alo ti le chuan chu zong kan chung ko buaina nia kan ching fel ve mayang lo buai ve du su alo ti le mia anu le anaw te pawh chuan fanzingi chu an lo tran dai boka engpawh tawng se an rem ti pui vek ani a rin awm an pu ber chuan a ko khawm ta hlawma a hrisel na din hmun a tlak niam thu le ro chum sem dan tur a ti fel thu te lo hrila a thi hma nge ya pe le fanzingi te chu in nei certificate la chhuak thwai turin a tur ta chen mai mahse fanzingi ero chuan thuthluk na siam harsa ala ti thu le in ngai twa phot adu thua soya thil chin fel tur ala nei tlat ani bara chuan avakala poisa apuk sakte chu bar model hena chuan ava pe mi pa du song aton to thu te soin ti buai adu to lo thu le an ruya wanga thil thleng to te chu poya ti thu te a soi boka pela chuan mark chu alo lo wa tlata lo kwa phet alo tum chutia anin chai buai lai chu gole zuani te pok khan alo mu fu le a fanzing iwazak lo ve peya ilir san li animo sumche lo du ani hi ti in zuani chuan thalak sakte alo tum gua ve thung chuan fanzing keman ka phasan che in ka then che a mahse nangmai hian tun thlengin minla then ve lova chu wang chuan kanupui ilani ringania ho ang alo ti nul mai zuani chuan eng thil nge moi soi le alo ti vata nangkha engatan ma ka ti to lo che ti pa in gua chuan fanzingi chu kai ho mai atuma ani chuan alo du ho lo pe pawh chuan alo dang ve boka anin ti buaina lama chuan pe chuan hliam atwar ta nge nge hospital lama chuan fanzingi chuan avakal puya marks ala shen ringa wangin lak thlak sakatuma mahse alua ka lo chhuak thut mai bathroom atanga alo chhuat chuan peya chuan tui in tur alo pevata apum lam a thala wani ringin ultrasound ti an ti mahse engdang wang ni lovin a rai wang zo ka lo ni khapa bar model tuna abula ommek ne na an che swa li lai chu ami thla chuan alo langa chu pa fa bok chu a pai le ta ti an hre thiam ngal
chuta guala kha alung oi theilo hospital a chuan lo kalin pe bok chu alo an khum le borbora a mask te chu phel sak alo tum ve ngot mai a kuta chuan alo her sak le a ma se ama zok chuan a mask chu ala thlata pe alo ni reng mai chu makati hle doctor bula chuan fanzingi ril ru ha le in chhir po chu alo tap meka engtin nge a zel don ti po a hre thiam talo guwa chhuat alo thu reng po chuan kumnga liam ta a fanzingi fapai na pa chu pe nge chu alo ni ti a hriat chuan a bai chuak ta au awa fanzingi alo chhuai ro chuan pe a chuan marks alo vuale man dai to a vo in thil thlenga wang khan ka ti palani min hre thiam ro ka va ho phot mai ange ti in fanzingi chuan in lama ho san ta daya sangi bula chuan a rai thu le pfa ani a rin thu te chu a hrin le ta veka sangi po chuan ava boi thlak ve o fa pali lai nei bok sia engpo ni se tuna mi hi chu tikla phot mai ro tin thu ro na lo pe office a chuan vakalin bana te chu ava thelu ta a enga tinge hetei oma kapu in nei tura min ti thu to wang khan ile in pe si lova xiaomi ti de vem ni te na lo zot chu tiang wang ani lo karai ani min hre thiam sham ro ti in a shil ava makom ve mani loka min du thui soi sia tu fa ngei pai ti na lo zot let chuta chuan lo boi ve lo mai ro kan in thenanga adik ani mai tia alo chan chuan bar model ani thu te chu pe ya chuan shrila tuma ma se alo ngai thlak sak du lo hospital a chuan nau ti tla tur chuan sangin den chuan an vakala aruk tak chuan a hre ve hle zuan ni khan alo hmu fu hlo le ngal a lekha ken lai chu alo po thlak sak le peka ehe nau ti tla ki tumamo ewaten om ve a tuna chuan ini na dik takhi mi zong zong in an hrevek toang ti in penu te chu ava khol pheya nau ti tlak chu tha an ti lo thu penu te po chuan an lo soi ve a pefa ani lowang aruka ti tlak atum dana hian midang fa paya ni shim shimang ti in wani chuan alo soi le a pe po chu a khol phei ve ta bok alo thlen phei chuan ani chuan fanzingi chu a tran le tlata keima thiam lo ani naute chu thatakin i nei don nia tin a kut chu alo chel sak vanilla chuan std alo nei reng mai chu ni in zuani chuan a puan tak le lawang chuan a zak hle midang om lo nu chuan fanzingi chuan anau pai chu a fa ani lo thu pe ya chu a shil ta veka ka fa ani thei mai thei asin ti in a marks le abana si hal lem ta tu te chu a en tir ta a fanzingi chuan maka ti hlia kha khanang ma mu lo ni a ani chuan nang hian min lo bum kwalin min lo fiam kwal vel mai mai ani mo shreng chungin min chhai kwal ani ti in a hmaya chuan a beng ta hripa pe po chuan in soifia tum viau ma se angai thlak sak du lo wangin ti vak ngai na a shelo hle a u che dan chu anau po chuan tha alo ti lo hle a fanzing hne na chuan kala ngai dam thataka di le tur chuan ati sangi po chuan a tha nu chu alo hau ve meka heti khop hian angai sak che ania adu em che wangin tikhan lem achang chhota zel po ani mai the sin ti in ngai to chang tur chuan ati ngun taka rei tak ain ngai to hnu chuan fanzingi po chu na thok tur chuan a chhuak ve le tamaya a fa te chuan an nu chu alo chhuwa chia thu pe hne na chuan kholin an vashil ani chuan an kota chuan pangpar nen alo ngak reng to a ma se fanzingi chuan alo la be thaduri lo chuta anu le apa te chu an har to thu an lo shil ava thlen chuan anu le pa te po chu an lo thu kang thei to a anin hmu chuan hlim hle pe chu tumi ani apa chuan alo hrengal chata anin ngai zong ti a sha phei chuan alo hle an fa ti ho po chuan an pi lian pu te chu an lo kan ve boka chutianga tu pali lai mai an lo nei ring to mai chu mak an ti in an lom hle a atira khan zakaviau ma se tuna chuan an in chirin engkim mai chu thataka kal chhopui zel an du to ani pe po chuan naupang ho pa chu ama alo ni reng tia sha chuan makati hle a hma in engma a shat lo wangin mo phurna po la theilo ani thu te soin
ngaidam te chu adil ta a an fa te pawh chuan an inbiak na te chu an lo ngai thlar ve ker bawk nin pe chu an pa ani tian hriat chuan hlim takin an lo kwa hlawm a chhungkuangin hlim deuhin awm ho tawng u tiin an lo ngen ve char char pa an nei ta chu an hlim hle ani pe pawh chuan ni chu ka duh thu sam chu ani fanzing kanun hi irwala man ve zel hi ka du asin ka hmangai che heng naupang duam tak tak te le lo la piang tur te nen hian chhungkwa hlim tak din ho ka du ani tiin zungbun nen chuan nupui atan chuan a sawm zui ta a otiro an fa te chuan an lo ti min bum tum to lo la naupang le ke hi thataka min enkol in tiamem tia fanzingin alo zole chuan te reng mai ka in tiame tiin pe chuan alo chhangvat chuta fanzingi chuan zungbun chula in ama le ama chu a inbun tir ta a pean alo mu alai chuan a fa te chuan an mitan lo hu far mai chutianga engkim a fel chauta ka chuan an pu ber po chuan in nei tir vat chu a du to a hun le ni te an rat fel ngal fanzingi po chuan mokor a du zong tak mai chu awa thlanga pe po chuan in me alo tingang mai a first love kha ani miawa a aya thati ani haulo anni chu a fel to a ma se pe nau zok chu blind date nei tir ve thwai angai don ta in an hria anni chu engkim a fel to a ma se pe nau zok chu blind date nei tir ve vat ngai don in an hria guapo in chirin fencing in hiana chuan ngaidam alo dil le a let le tur chuan alo ngen ma se fencing hi chuan I rui nge I thawa zok nang ang mi bum hmang le pler lutuk hi engatan ma ka ti to lo che alo ti si pe po chuan alo side kick le zawa chuta zwani po khan gua chu alo ben bel cha ve le tuna naw ka pai me ka inupui hlui bok mo ilo pan le dun alo ti hloi nang po kha fanzing gua hi ilo chhei kwa le ani zok lo mo mi patel lova thailo nu alo la ti ta deuh pe then rim chuan ben alo tuma ma se gua chuan alo ben khal zuani nang le wani kha beach party a inkal dun ti ka shevekania nang mania wangin STD po ka kai pha ni hi ten om lutuk mai alo ti ve thung ani pahni chu an in kek ta bor maya pe chuan fanzingi chu pomnolin anin lama chuan a hopui ta a anu in mo cornal tak mai a ha an hu chuan an fa te po chuan moi an ti hle a in ni certificate te po chu an la zui ta ni hun aliam zela chhungko pa ngai tak an lo ni ve ta apu te bula chuan an la cheng ho veka fanzingi po anaw ne lo hun do hnai ta a pe le anaw te chuan naw ne ol samnan ti in an te chwa pui thina phirpali te pai lai a hin adul chu alen zok tho soi chumi soi zo cha chuan apum chu ron na ta a naw chu ave chan ta der meya pe hlau thong lu tuk po chu aw vak ringot fa engzat nge anei kan rin le ole khati zung kha alo ni le ta a kan drama chu alo top le ta abula changa a top thlinga milo en sak tu zong te chunga lom thu kan soye